Mak tawpin. Mak khawp mai hei an laih chhuah. Mak tawh. Lung vak a nih hi lung vak a ni. Mak. Inhriat nual tawh hlawm ka ring a, hei hi Darlawn Hrangkhawl rama JCB hmanga an laih chu a ni a, video a darh nasa hle mai a, mak ti a hlawh em em mai a, hei hi video pakhat ka hmuh kha chuan a sak vek lo a, a nem deuh reuh a, a khawk thei a, sih khem thei a ni an tia, lung pangngai chu a nih chiah hmel lo a, ahh. Eng chen nge lo inphum tawng a, engtik a awm nge, a engtia laih chhuah nge a nih tih te hriatthiam a har a, lung pangngai a nih loh chuan engtiang a siam nge niang tih te hmanlaia helai ram lo luah tawh tute nge niang tun hnaia lo cheng, tun hnaia cheng te nan dah tih a hriat chiah lem lo a, kha chu. A rei lutuk chu a rinawm lo a, ka mimal ngaihdan mai mai ania. Tun hnai lek te pawh a lo ni ve thei a, emaw hmanlaia Mizorama lo cheng hmasa tawh te, hemi Darlawn ram heng lai vela lo cheng hmasa tawh tute an nih hmel a. Hetia han en vang vang hian awm ang ta ber a lang chu Vai Pathian pakhat thihna Pathian an tih thin Kali Ma an tih nen hian an in ang khawp mai a, a danglam tam lem lo mahse hei chu kut pakhat a nei a, ah tiang hian a lem hi a lo awm thin a, an Pathian pakhat a ni a, an thihna Pathian leh thim Pathian an tih mai a ni a, tiang hianin mihring a sirah khaiin mihring pakhat a rap bet thin a. A milem hrang hrang hi tam khawp mai a, lim hrang hrang hi a lem an ziah angah phei chuan a sirah mihring ding ang te pawh an ziak thin a, pakhatin chibai buk lai ang te an ziak thin a tihian mihring lu te an khai tir a, mihring pakhat a rap bet thin a ni. Chuan amah hi a dum vek a siam a ni thin a, chu chu a an ber niin a lang ta a, chumi awm chumi lo ni ta se hei hi lo ni ta se helai hmun velah hian Hindu ho hi A tun hnai a cheng ten tun hnai ah kum 40 50 vel kal ta lek a cheng ten an hnuchhiang a an dah ta em ni ang nge ni a hmanlaiin hmanlai tawhin Mizoramah hian Hindu ho an in an lo luah hmasa anga chung ho ina an hnuchhiah chu a ni thei zawk angem tih te rilru a lo lang a thil chi hrang hrang Ngaihtuahna a lo lut ve a, hei hi chu hriat chian chu a har tawh mai thei a ka tih ang hun nge hriat chian tlak an ngai vak lem lo nge ni dawn ni a hriat lo va, nakinah thu chiang zawk te eng emaw thil pawimawh zawk te chu an la rawn darh leh tur a ngai la kan hmu leh vek tur a ngai la ka hmuh dan chuan kei chuan vai pathian Hindu pathian vai kan tih fo chu le. Hindu pathian Kali a ang ka ti ber a ni. Kali hi hmeichhe dum emaw hmeichhe thi tihna a ni deuh ber mai a. Chuan an pathian ah chuan hun te ni tha lo lampang te leh thihna leh thim pathian a ni deuh ber mai a nih chu. Chung chu a nih dan a ni a, kan sakhaw dang betute Thil a nih hmel a, an phum bo emaw, an dah that emaw hriat ring nana cheimawi nana an hman te pawh an Pathian biak atana an dah lo pil bo ta te pawh a nih thei hmel viauin a lang a. Tun hnaia mite pawh a ni ve thei a, tun hun rei lo te mite pawh Mizoramah hian hei sakhaw hrang hrang hi kan tam ve a, sawtah chhim lamah te pawh Buddhist te pawh kan ngah em kha. He lamah te pawh lo cheng thin te heng lai vel Chhehvel rama lo cheng thin ten an Pathian biak an kalsan tak, an hnutchhiah tak lo pilbo ta te pawh a ni thei e kan tih kha. Awle eng pawh nise thu chiang tuman kan hre bik lo a, ka ngaihdan leh ka rin dan te ka rawn sawi chhuak a, ka rawn share ve cheu ni e.